mole chibai le vek ule ka thon tu chiar in lawai thla ka wangin lom thu ka shil chewa ka channel hi la subscribe lau in omani chuan khongai takin milau subscribe sakve turin ka ngen le bok chewani man lai hian ram hla tak mai tasmila rama chuan sumdong hausa deuh mai hi a oma afin awang le mi biang biak athiam awangin asum don na chu achang duang ema mi hausa bera changa mire theideu thlengin dor tu anga chin hle ani sumdong hausa tak chuan fapa pakhat chau aneya aming chu konora ania ama chu a upato awangin an chung ko sumdon na chu enkol turin apa chuan konora chu abe se hle a ama ero chu apa anglo takin konora chuan sumdon na lama chuan aril ru apelo hle ani achan chu konora chuan miri theite chu amusitin angai ne hle a anma ni dor tu te jinga chuan miri thei tak tak te po an telve awangin chungmi te lo don son le an chunga that lo chu avel chu atlom la in adu mia lawani chu mai chu alani lawa konora chu achapo ema mi hausa le mi changkang tak tak te chau lo chu chiana tampo adu lawani sumdong tu chuan tlangwal fing le ngil nei mai chu anna thokatan arwai china chu tlangwal chu hana ania afingin angil nei ema atai ma hle bokani chu tlangwal chu fel ati awangin sumdong tu chuan afapa konora chu kai shwai turin adu chin hle ani ama ero chu hana chu miri thei tak fa ani awangin konora chuan alo hmuchi hle a abula omringot po chu adu mi alo mai ani afa panung chang thalo tak awang chuan sumdong tu chu alungai chin hle a anundan chu asim lo ani chuan ahma hun chu a eng lo hle ti asia ani chu wang chuan sot lo chin hle ma che sumdong tu chuan afa pa chu afui mol reng chin ani ni kha chu sumdong tu chuan afa pa hne na chuan ka fa pa miri thei I musit em chin te hian midang ti ang bokin hlut na le puimo na an nei vekasin an ni hi omlo sila ke ni po in tundin mun hi kan thleng thei hap lawang chu wangin mitin hi za taka enin chataka hlodong song chin turin kadu chi ani ti in ashilta ani konora chuan apa hne na chuan mire theite chunga thachwa chu achul na ka shelawani kapa chutiang thil ti tur chuan min be se lo mai te ati a apa thu soi chu angai poimo lo hle mai ani afapa in alo chanda na wang chuan sumdong tu chu ashil hai hle a afapa nung changmoi lo taka wang chuan abeidong em ani ni khat chu sumdong tu chuan afapa konora le na thoka aroi hana te chu ama muturin akawa hana le konora te chu an local thuaya sumdong tu chuan afapa konora hne na chuan kafapa kramgar tlang chi pa khian temple thiang hlim a oma chulai hmuna chuan han kalla kan chung ko sumdon na engkol theinan han injir la kadu ani nangma champui tur che in hana hian alo zui ve don che ani ti in ashila ti chuan sumdong tu in ashilang chuan temple thiang limakal turin tlangwal pani te chu ankal chuak ta ani sumdong tu chuan afa patikal chuak chu athli ringa arwa man na chuan afa panung chang chu athlak dang lam nge abe sei hle ani kalkonga an kallai chuan hana chuan konora chu ti pui atum china ma se konora chuan hana chu amusit hle a ti pui chu soilo athu soipo chu alo beng khon du mi alawani thui tak an kal hnu chuan khopakhat chu an wathlenga chu khwa chu alianin achunga mi cheng te po chu mi hausa le changkang mel tak tak an ni a konora chuan helai hmuna cheng te chu keima anga mi changkang tak tak an ni hi mole he khwa hian chol ka du ani
atia asakor atang chuan achuka zia na tur anjong ta ani cholbuk pakhat bula chuan anei tunu ni om tak chu alo dinga chunu chuan konora chu a injeina tang chuan mi hausa tak ani ti alo she theinga la chu wangin a thathei ang berin konora chu alo dong song ani khwalbuk nei tunu chuan konora hne na chuan kami khwal du tak kammu che chu kalom hle mai lucy kania khwalbuk nei tu hi kani e cholna tur mun I thlang thiam hle mai kan khwalbuk hi mi hausa ti tan chau ani a miri theite chu luringot po kan jem tilawani helai muna hian ilung oin hun nuam tak I hmangang ti ka chiang ani ti in asoita ani konora chuan ani chuan hetlangwal ri thei tak hi engtin nge ni ang remiti chuan iran ina te son lojiak ve mai mai chela acha ang atia konora chu achapovin miri theite a hmusit ema hana po chu ami shuani ma se alaka chuan that achwa du mi alawani lucy chuan konora pindan tur chu anuam the ang berin abwa sei ngal zung zunga konora hne na chuan ipindan tura hian ilung oyem lo chol ha dam photla I ei tur tui takin kavasia mange atia nuam sa takanun chu athil thlak lel ber ani awangin han inti lalvel chu konora chuan nuam ati hle ani chutianga nuam sa taka a umlai chuan ami shuai hana ero kha chu ran in chunga bu pol chunga te chuan alo mu ve mai mai thunga an mutna tur chu a innom hle mai ani hana omna chu ran ina ani awangin arim tui lo hle a lungnur taka bu pol chunga a thutlai chuan abul loka sakor chu alo tong chuak ta a hana chuan mak ati hle a tunge min bia kha nangma hi ini em amak hle mai I tong thei tak takami a atia sakor tong chu a she thiam lovin zo na anga hle ani chu sakor chuan hana hne na chuan chongring chu in thlena khwalbu khi do thiam su tak mai lucy ta ani hi ani chuan ami khwal house tak tak te chu lom takin asiam ma sapota chumi nu chuan an ei tura thilphul sakin sakora achantira an poisa te alak sak vek thin ani kan chunga po hian chutiang thil chu athi a amitang kanita ani hi chu mai chu alani lawa ti hian ei tur min pe in min chom thau pota nakina min shal le don ani keima chau hi heran ina tong thei om chun hi kania kan vai hian do thiam nu hian min bumin kan tang ta ani hi ti in lungai takin hana chu ashil ta ani hana chuan athil sha chu mak ati in a hlau thong ta em maya chutiang chu ani tak takamu ani chuan ti dan tur kangai to avat angai ani chu atia konora chu chanhim turin manmo takin atlan chuak ta ani athil sha chu adik nge yemti fin fia ma sak phot chulin asia a lucy chauka bula chuan hana chu abiruta ani ti chuan lucy thil siam chu a in thlata a lucy chuan me ala bu chi a thlaka reilo te a chuan me al chu athi a mak deuh main bu alo chauta ani chu bu mang chuan lucy chuan changtui tak a chiama a hlim em awangin ama chuan a chong mol mai ani vo in zet chu kawani nani alo her chuak le ta e mi hausa tak pakhat chu kaman le ta ni hi ka chang siam hi a e zo huna chuan sakora achang le mai don ani ti in do thiam lu chi chuan a soita ani do thiam nu thu soya a shat ve le chuan hana chu a hlau thong zwal ta ema man mo takin konora omna lampan chuan atlan ta ngala konora hne na chuan athil sha te chu a shil ta vek mai ani hana chuan konora hne na chuan khwalbuk nei tu in ei tur aron pek tur che chu lo emi aswang che ama kha doi thiamani a ichunga hian thil thalo tak ti atumani atia
konora chuan engthil nge mo isoi chi am mai le engtin nge mei ala chuan bu a to theite lulang ni chu tiang thil om jenei lo chu soito lo mai te nang ni ang meri theite hi chu in mol ve shim shimani alo ti a hana thu soi chu a oi du mi alavani hana chuan kamit nge hian ka mu alum enga tinge I oi du tlat lo kapu alo ti le a konora chuan du doktoro ril chama thi turin min du ani hi helai hmuna chang hian chuak vat mai te chul ha dam ka du ania atia hana chuan ti ngai na a shetalava lungai takin konora chu a chhuat santa ani chumi hnu rei lo te a chuan konora ruma chuan Lucy chu eitur kengin alo luta konora chu apeta ani atira chuan hana thu soite kha konora chuan angai to chuaka a han hlau thong deuh dona ma se aril cham em awangle changtui mel taka wang chuan eitur chu anar thei talawa he chang hi atui mel chi a engtin nge tur ani theite lulang atia konora chuan chang chu a eita ani ama ero chu avoi khat chau ake man ti chuan konora chu sakorduma alo changta dai mai ani chumilai tak chuan Lucy chu alo lut ngala ngei takin anuya avanuam tak em sakordang kanei belle ta e I poisa zong zong po kha kata ani vek tu ani ti in konora sakora lo changta hne na chuan asoita ani hanan ashil mol mol po a alo oi du lawa wang khan konora chu a in chir to hle a ama puiturin hana chu local se atingoi ngoi to mai ani konoran athu soi oi du lawa wang khan hana chu lungnur takin aranina khan ale le ta a Lucy chialo chuan a eiturin chang arong ken sakve a hana chuan chang chu alo la ve maya chialo chu akal chon ve le chuan ei lovin apaita ani chumi hnu chuan ran ina tang chuan akal chuaka konora chu acha empty envia turin arum lampan chuan akal ta ani ma che konora room awathlen ma chuan a hlau ange in konora room atang chuan doi thiam Lucy in sakordum alo kai chuak lai chu awa muta ani hana amu vele chuan sakordum chu amit tui alo tla a achan puina dil ni om takin lungai mel takin hana chu alo mel reng mai ani hana chuan thil om jia chu a shi thiam ta ngala a hlau thong ta hle maya doi thiam Lucy hne na chuan khoya nge kapu kha achunga khan engthil nge ithi ti in alo zota Lucy chuan aril ru in he chia hlo te chu afim khur om hle mai changkha a elo ani nge yang engpo ni se apoi love poisa po ani ve chuang si lova ani hi chu umbo mai ila achaber zokang ti in angai to a hanan he na chuan tlangwal enga tinge chu tiang ai dan chalo tak chu ineya ipu chu akal dai to alom khoya embo alo ngak to nge yang che chuba ka nang ang meri theive mai hi chuan khwal buk ri aman tur po hi inei om si lova heta I om vereng chan tur hi a om lawani ati a achia hlo te hne na chuan hana chu no chuak turin thu apeta ani hana chu aril ru abwai ta hle maya sakordum kha konora ani nge chu aringa amang ang em maya ni hana chuan aril ru chuan engtin nge konora chu ka chan chhuat ta kang o ti dan tur la chu ka shimai chi lawa engpo ni se temple thiang hlim omna khan hankal phot maila July muna magic thiam chuan konora ka chan chhuat the nan min pui dan tur ashimial ma na ti in angai to ta ani ti chuan khram gartlang omna lampan chuan cholmi alovin akal char chara a eitur ne chun chu changtem te chau chu ani a aril chamin a chau to hle ani ma se konora chu chan chuange adu awangin a theito pachakin akal ta jela rei takal konga athang nu in atopa chuan hana chuan temple thiang hlim chu a thleng ve ta ani
temple ma a chuan putar pakhat danglam tak mai hi alo thu a hana chuan putar hne na chuan kapu he temple a magic thiam tak kha muturin kalau kalani ti in ashila putar chuan hole ngala a thazo kang ani chuan melshiat lo a mudu hleinem alo thi a hana chuan putar hne na chuan ma se kapu kalau kal chan chu a man mo thlak lu tukani helai mun pana kan lokal na konga hian ka chiampa chunga thil thalo tak a thlengani tuna hian a chan puina kamamo tak zetani ti in putar hne na chuan a soi le ta ani putar chuan ani chuan tha e magic thiam chu a chunga so na omani valuta che ma se ipte khachu kalau kolange kenlu arem lavani ati a ti chuan hana chuan putar chu aipte chu ape a lom thu a shil nu in temple chunga chuan aluta ani putar chuan hana ipte chung chu a enta a ipte chunga chuan chang pakhate chau chu alo omani hana chu miri thei tak ani ti putar chuan a shi thei ngala fia atumta ani temple chung zau em chu hana chuan a engkwal vek to a room om zong zong te po chu a en kim vek nu po in magic thiam chu a mu zo lovani hana chuan mak ati in a shil hai ta hle maya engtin nge he temple a hian tu ma an om lo le khoya nge magic thiam chu a om ta kang o enga ti nge kha putar khan dot min shil kher le ati a nilenga engma ala e lo wangin magic thiam azon nu chuan hana chu a chaw ta hle maya chang pakhat ala nei kha a shi chuaka putar hne na aipte da kha la turin akalta ani a chang ne chun chu putarin alo e mek lai chu awa muta a e turdang ani to mi alo wangin hana chu a thin rim hle ani putar chuan hana hne na chuan kathil e to a chuan ala tui ber hi alang I chang ne chun kalau e awang hian I thin rim lo sham ka be se nilengin engma kala e si lawa karil cham e mani alo ti a putar thu soi asia nu chuan aril chu cham hle ma se hana chu a thin rim thei to lawa chu putar ri thei mel tak mai chu a khongai ta em mai ani ti chuan hana chuan putar hne na chuan apoi lo ve kapu in thiam lo reng chu helai changa lalote a hian khuwa a om thawa chuta chuan e tur chu ka mu thei mayang engpo ni se kakal to phot mayange mangcha le kapu atia chu ve le chuan putar chu alodinga hana hne na chuan ingil nei hle mai tlangwal I chang ne chun ka e sak chung chepo in kalaka I thin rim mia lawa chu ba ka a hma lokin dot ka shil zau chau che ani si a chuti chung po chuan kalaka hian ilangil nei em mai ani hi athi a thok le khata chu putar chu magic thiam putara alo changta ani magic thiam putar chuan hana hne na chuan keima hi magic thiam chu kani alom helai hmuna I local chan chu min han shil to ro le atita ani hana chu alom ta hle a kalkonga anthil ton zong zong chu magic thiam hne na chuan a soita ani magic thiam putar chuan chu mo I har sat na chu doi thiam nu doi chu I hne the na tur thil kani alom kha la ro le ka pe ang che film khur takin mangla hemi mang hian I thiam pa chu I chan chuak don nia ati a magic thiam putar chuan hana hne na chuan magic thil ti the na chu apeta ani hana chuan a thil pek don chu hlim takin ala a lom thu a soi zo nu in putar chu amang cha a akal chuak ta ani hana ipte chunga chuan magic thiam putar khan arang ka chak poisa alo da reng maya chu a mu chuan hana chu alom hle a changdora kalin ain e puarta ani doi thiam nu apum the na turin a poisa chuan korman to tak aleya thom no man to tak ain belta ka chuan alo hausak mel ta hle mai ani luchi khwal buk ava thlen chuan a in cheina awang chuan doi thiam nu chuan alo shimya alawa
mi hausa tak taka ngain chatakin hana chu alo dong song ve ta ani hana chuan doi thiam nu hne na chuan sumdong mi kania khopui pakhata changin kalo le chi ani ikhwal buka hian thlen ka du ani zoom nuam ber min han bua sei sakta che poisalama chuan buaina tur a om lavania atia doi thiam nu chuan te reng mai kapu mun dik tak i ron zong hu ani hi atia ama mi ti ang tura ngain alo phur ru hle mai ani ti chuan doi thiam nu chuan apin dan tura chuan hana chu ashwai luta ani doi thiam nu chuan hana hne na chuan lo chol ha dam phutla itan ei tur tui nai tak tak ka wasia mange atia hana chu achwa santa ani doi thiam nu akal son ve le chuan hana chu ranina chuan alu ju a sakordum chu konora ani ti ashe thei ngala anhe na chuan konor keima hana kani e lungai mi asu o helai hmuna chang hian kala chuak don che ani ti in ashilta ani ti chuan arum lama chuan alet le ta a doi thiam nu nen chuan zanjia ankil dun ta ani alo ti chin dan ang khan doi thiam nu chuan achang siam tui mel tak mai chu hana chu apita a ma se hana chuan doi thiam nu thil tum chu asya lok vek tu awangin ruwa man na dang alo siam ve a doi thiam nu hne na chuan in thurual kan angzo kalom le I chang siam ang chi a hi atui mel em awangin khopuya mi kalo le ve a karon keng ve alom ma se kale ai po hian nangma siam kha atui mel le zwalani kha kanin thleng dona mi niang athi a doi thiam nu in amu lo hlan chuan achanga chuan magic thil kha aphulta a ti chuan an chang ve ve chu anin thleng ta ani achang ei tur chu doi thiam nu in adoi manga asiam ani ti asya cha awangin hana chuan ai ma in magic thiam butar thil pek mang khan a ei tur chu ati thiang lim ma sapota chu chuan doi thiam nu doi chu ati re vek don ani ti chuan hana chuan tuiti me takin achang chu a eta a chu amu chuan doi thiam nu po chuan hana chang pek chu ngai thatakin a ei ve ta boka voi khat chau ake man ti chuan thok le khata doi thiam nu chu sakor mel chetaka alo chang ve ta ani doi thiam nu chuan achunga thil thleng chu ashi thiam lo hle a mang ang takin a che chul mai ani hana chuan doi thiam nu hne na chuan nang doi thiam chual nu mi chunga iti ang khan I chunga po a thleng ve ta ani kha tu na tang chuan idam chu ngin sakora I chang reng tu ang atita ani doi thiam nu ber sakora alo chanta ka chuan a magic thil ti theina po chu are ta veka ran ina sakor zong zong te chu ko nora po telin mishinga anlo chang le ta vekani ko nora chu hana chunga chuan alom em ema hana hne na chuan ilaka kaswalin ka musit em chin che a ma se min thung ru lovin kanun na hial min chan him sakta ani hi ichunga ka thil ti awang khan khongai takin min ngai dam sha mang che poi ka ti tak zetani tu na tang chuan nang hi ka thian chaber in je to ang ti in ashil ta ani ti chuan an pani chuan hlim takin an ho dun ta a chu ta tang chuan ko norami zia chu ain thlak na sa to hle ani ko nora chu mi thatak alo ni ve ta a an chung ko sum don na chu he engkol turin na sa takin a injira mire theite chunga po angil nei to hle a tu ma a mu si to ngai lawa mi hausa le mire theite po ang khat vekin a en ve thei to ani chu tiang mi alo ni nu chuan ama po chu a ma zong a in anun alo hlim ta a taima takin na athoka an sum don na po in ma ason zelani hun har satak an paltlang don nu chuan hanale ko norate chu chian thatak an lo ni ta a thil engkima anin puiton china an pani chuan anin mangain anin du sakton em chinani ti chuan an dam chungin hlim takin an om ta zelani ole kan thon thungai thlak ta ka chang khan zir tur tam tak ke ni po in kan de ani
mi zong te hi pathianin du taka asiam te vek kan ni a pathian chuan tu ma du sak bik anei lova angkhat vekin min enani chu wangin keini po in keini aya hare thei jok te din mun chalo jok te hi kan musit mai tur ani lova kan the angin kan champui jok thin turani chu iswaring tu kan ni angin kan ti tur po ani a mere thei jok te kan musit hian pathian poi kan soyani mitam takhi chuan mi che chiana te hi soinuam kan ti in kan di riam vak mai china kan chung kama wang hian mi nun shi takle beidong takin kan siam theani ti hi shia jeng turani